Zonix Mizo thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. He channel hmuhnawm ti chuan min lo share a, min lo subscribe sak a, like leh comment te pawh min lo pek sak turin kan ngen cheu a ni. Vawiina kan movie en tur hi Thai romance comedy movie niin thian inkawm ngaih tak pahnih, thian thatna atanga hmangaihna lo piang chhuak chungchang niin a film hming chu Friend Zone a ni. He movie tirah hian high school zirlai lo langin a hming chu Ging a ni a. An school lamah chuan a pan thlah mekin a hmanhmawh hmel em em a, an va thlen hnu chuan classroom lam pan lo chuan tlan bo ta zawkin chutah chuan Pam a lo lang. Pam hi a thian tha tak niin Ging chuan a pa rinhlelh avangin a pa chu an zui ru a, tichuan airport lampang chu pan zelin a pa chuan Chiang Mai lam pan tum. Tichuan anni pawh chuan pawisa te chu la chhuakin an zui ru ve nghal. Chiang mai an thlen hnu pawh chuan a ruk a zui ve zelin a pa chu hotel pakhatah chuan a lut a. Tin, room chhungah chuan a lut. Anni pawh room lehlamah chuan lutin hnathawktu phei chuan a man tep a. An thusawi te chu ngaihthlak ruk a tum. A chhan pawh a pa hian ngaihzawng nei ruin a hria a ni. Pam chuan buaina lian zawk an tawh lo nan haw mai turin a ti. Mahse Ging chuan a duh lo. Tichuan Pam chuan an tawng te chu hre phaiin an rin lawk ang ngei chuan ngaihzawng a lo nei reng chu lo ni. Ging insum zo lo chuan an kawngkhar a va hawn nghal mai a tum. Mahse Pam chuan lo dang thei hram hramin let leh tur chuan a ti a. Rilru na tak chung chuan Bangkok lam an pan leh ta zawk. Thlawhna pawh chuan Ging insum zo lo chu inkhuh chungin a tap a tap a. Pam pawn a thei ang tawp chuan a hnem ve. Pam chuan a pan kalsan mahse an ina a hmangaih reng thu te hrilh. Ging chuan eng ang hmangaihna nge tiin a zawt. Pam chuan thian tha in hmangaihna niin a sawi. Tichuan kumkhua a thian tha tak an nih reng tur thu te a sawi. Mahse chutia Pam in a sawi chu Ging chu tap zual sauhin mi tena an en deuh thup avang chuan bathroom lam a pan ta zawk a. A sawi ang tak chuan an pahnih inkara thian thatna chu Zual zelin amah erawh chu Ging hian bialpa a nei. Ani chu Louis a ni a, Pam chuan thik thin mahse a ti lang chhuak lo. An thian thatna chu vawng nung zelin an leng a, a chang leh an zai a, dinner te ei dunin an zin kual thin bawk. Tin inbual dun chang te pawh an nei ve thin. Kum tel liamin 2019 a lo lang. Ging pawh a theih tawpin a zai. Chutah Pam thiante chuan. Pam hnenah Ging nena inthian tha tak an nih thin thu te, mahse inngaizawng chho a inneih hial an lo tum ta chu enge chhan tiin an zawt a. Pam pawh ngawi deuh vang vang pah chuan a ngaihtuah. Hun kal tawh chu lo inher letin kum 2017 a ni. Lui leh Ging te pawh an inthen tawh. Pam chuan Ging rilru tih thawl nan leh zangkhai nan chuan theihtawp a chhuah. Pam chuan a tul hun apiangah tawiawm thinin Ging tan chuan a hun a ui ngai lo. Ging hnathawhna hialah te pawh zui thinin nikhat chu Ging thawhnaah zaithiam pakhat chuan hmangaihna lama rilru seng vak tawh lo turin Ging chu ti. In date ve lai chuan hna ngai pawimawh zawk ila an tih thu te an sawi. Ging pawn ngaihzawng neih chu bansan duh hrih thu te a sawi a. Chumi hnu chuan Pam nen saigul khalh dunin Pam chuan date a neih duh tawh loh chungchang kha thudik a nih leh nih lo a zawt. Ging thung chuan a tum hrih loh thu leh mahse a tana khuanu ruat chu an la awm ve ngei rin thu te sawiin chu chuan Pam a ti lawm em em. A kum leh 2018 a lo nih chuan Ging chuan bialpa Ted neiin ani chu an thawhna music producer niin Party naah chuan Ted in Ging chu zai turin a ti. Ging chuan an hnial zet hnang a, zai tur chuan a kal ve leh ta tho. Vanduai thlak takin a zai lai chuan a che sual ta thut. Tichuan ambulance te pawh rawn thleng zui nghalin nurse chuan pakhat chian an kalpui theih thu hrilh. Mahse Pam leh Ted chuan kal ve ve an duh. Chutia lai tak maia an awm lai chuan Ging in Ted zawk chu kal tur leh Pam chu lo awm zawk tur leh party naah chuan hun nuam tak lo hmang tura tiin an kal ta. Chu chuan Pam ti thin ur hle mahse a awih ta tho a. Chumi hnu chuan Pam pawh a bialnu nen Yangon lamah an zin a. Pam chuan a bialnu lakah rilru pe thei lo hlein Ging ringawt chu ngaihsak a. Mahse bialnu chuan a en liam ve mai. Ging chuan rawn khawlin a luhai thu leh a luah reng thu te a sawi. Tin a period mumal tawh loh chungchang te pawh a sawi bawk. Chutia awm chu Pam chuan a rai a nih a ring nghal. Mahse Ging thung chu Malaysia, Kuala Lumpur ah daih a awm thung si. Mahse Pam chuan a ngaihtuah em avangin Kuala Lumpur lam chu a va pan ve leh nghal. Ging te hotel room a va thlen chuan a rai leh rai loh test turin a ti a, a in test lai te pawh chuan a lo ngaihven reng mahse Ging chu a lan dan chuan a lo rai lo a lo ni a. Chutah an pahnih chuan titi zelin a bialpa Tet-in a rukin ngaihzawng a neih a rin thu te a sawi. A chhan pawh producer a nih angin. Asian ram hrang hrang atangin hmeichhe zaithiam tak tak an rawn fuan khawm. Mahse ani chu a ke nat avangin a zui ve thei lo a. Chu bakah a wallet atang restaurant changkang taka thil eina receipt a hmuh thu leh chung zaithiam zinga pakhat nen chuan a rukin an inngaizawng a nih a ring tichuan chu restaurant chu kal ve nghalin waiter pakhat chu Tet kal thin leh kal thin lo a zawt mahse waiter chuan chutiang mi a la hriat ngai loh thuin a chhang. Pam thung chuan Ging rilru tih lawm nan tiin a thei ang tawkin a ti hlim ve a, Ging pawh zangkhai sawtin chumi zan chuan zankhuain chulai hmunah chuan an awm tlaivar deuh thak a. Tichuan hotel lamah te Pam chuan thlah haw leiin Ging chuan a ni anga thian tha an lo awm chu a lawm thu te hrilhin a hlim leh lawm lutuk chuan a kuah deuh vawng vawng a. Pam pawn atana a awm reng tur thu te a hrilh. Ging chuan kar leh lama Cambodia lama a zui leh tur thu te sawiin Pam pawn a hna ngai flight attendants a chhunzawm leh nghal tur thu te sawi. Ging leh Ted te pawh Cambodia chuan hla record tura awm leh tawhin Ging chuan a ring leh thei tawh lo. Remchangah laiin Ted chu man chhuah ngei a tum. A thawmhnaw te a hai mahse engmah a hmu lo. Mahse Ted chatthla chu remchangah laiin A suitcase a hawng chutah chuan condom hmanna hnu hi a hmu a. Tichuan Pam leh a bialnu te pawh an rawn lang. Flight attendant ve ve niin an inbiak mawlh mawlh lai chuan Ging chu airport ah a va hmu ta thut. Ging be tura kal vatin Ging pawh chuan Hong Kong lam kal tumin tin a bialpa Ted chu zaithiam pakhat Joyce nena inngaizawng a rinhlelh thu te a sawi a. Tichuan a kal zui ve ta nghal. Mahse an chuanna tur flight chu lo inangin. An pahnih bawk chuan an thu dun leh ta. Tichuan Hong Kong chu an pahnih chuan an thleng dun a. Restaurant atang chuan an recording studio lam chu a zuk vil reng. Tin Ted chu biain an zawh ve leh a, a thlenna hotel lama rawn kal vat tur thu chu hrilh. Mahse Ted chu an zawh hnu pawn Joyce nen khan hlim hmel taka awmin an chhuak dun ta daih. Tichuan Ging pawh hmanhmawh takin hotel lamah chuan lo va kal khalh a tum. Lobby ah chuan Pam nen nghak rengin Pam chuan King chu tiang tak hian te ti lo a chilh tawh ni maw tih ten a zawt a, ani chuan chhang lem lovin chutia an titi lai tak chuan taxi pakhat chu a rawn thleng. Ringhlel tak chunga an lo enthlak mek lai chuan nula chu Tet nen ni lovin putar nen zawk an lo chhuak a, mahse tun thleng pawha Tet a lo la let lo chuan a ngaih ti tha lo hle in a phone tluk tluk pawn a la thei tawh lo. Vawi tam a phone pawh a lak theih tawh loh hnu chuan Pam phone atang call in Tet chuan hmelhriat loh number chu a la ngei ngei thin a, Tet chuan phone call chu la ngeiin a thawm hriat atanga a rinhlelhna a dik a ni tih a hriat chian em vang chuan phone call chu dah in Ging rilru chu a na em em a, Pam chuan a rilru tih thawven nan bus hawngah chuan chuanpuiin khawpui hmun hrang hrang te chu an fang vel a. Van lam enin ngawi renga a awm lai chuan Pam chuan a thei ang tawkin hnem leh tihhlim a tum mahse Ging rilru ah thung chuan a hma thil thleng te kha lo langin a thinrim leh rilru na lutuk tawh chu a inbengdai thei lo. Chutah signboard pakhat an tlan mek lai chuan dinga zuang thutin a invuan tang ta daih bus lah a tlan daih si. Palm chuan let leh tura hrilhin a zawn an va thlen chuan ging pawn thlahin palm chuan a lo man bet chat a, lungchhe taka tap zawih zawihin mahse ging thil ti vang chuan police in an man. Palm in ngaihdam te a dil hnu chuan an chhuah ve leh mai a. Palm chuan a hna lama let leh ngaihthu te hrilhin. Ging thung chuan kal lo tur leh a zinna kalpuia awmpui turin a ti a, chumi hnu chuan Ging pawh Krabi lampang chu a pan leh ta. Pam chuan awmpui duh hle mahse a hna avanga a kal leh a ngai si. Mahse Pam chuan a hna lama a let leh phawt a ngaih thu te hrilhin Ging chhuk lai chu a theih ve leh a, Bangkok a let hnua a rawn kir leh nghal vat thu hrilhin Pam chuan Bangkok lam a pan leh a theih anga rang chuan Krabi lam chu a va pan ve leh nghal. Hotel chhungah chuan a va kal. Ging lah make up pherh duai leh hnawk nuai chuan a lo awm a. Ging chuan fiamtu thawh nan a awm mek dan chu Pam ina a bialnu a thenan hmel awm dan a la ti. Pam chuan a mittui pherh te chu a rawn thluk fai sak a. Chumi hnu chuan hotel atanga chhuakin hiking nei turin an kal a. Ging chuan Pam chu bialnu engzat nge neih tawh te zawtin ani pawh bialnu a then zing lutuk chu mak a tih thu te, a bialnu then tawh te ho pawh a khawngaih thu te sawiin chumi hnu chuan Pam phone chu a dil tin bialnu engzat nge a date tawh tiin a zawt leh Pam chuan i thik ami tiin a chhang a, lai, zak leh thinrim deuh tun te chuan a han nui leh vel hrih. Chumi hnu chuan scooty a chuangin an leng a. An inbiak mawlh mawlh lai chuan an hmaah zawng rual an lo lang thut. An inring hman tawh lo chu kawng sir lamah chuan ding deuh thutin Ging zawng hlau chu a tlan chhe ta daih mai. Palm la in lo hlau ve bawk mahse Ging chu motor zawkah chuan lo let leh a tlan chhe leh zawk turin a hrilh. A lo let ta maw tihah chuan race thutin a tlan ta. Ging a phur reng a maw a ti a a han hawi let chuan lo phur aw zawng lovin a lo phurh zawk chu zawng a lo ni a. Scooty chu ti ding leh ta thutin Ging lamah chuan a vat intan let leh Ging lah chuan a lo an khum hrep. Chutah Ging pumna deuh thut chu a kua tha lo dawn. Inthiar tur chuan kawng sirah a va thu ta. Mahse tissue paper pakhat mah an lo ken lo avang chuan Pam chu va hrilh vatin ani lah chuan a muza lo va theh phei. Mahse Ging chuan muza inthruk chu a lo duh lo. Tichuan Pam chuan a t-shirt hak lai chu a va pe phei ta ringawt a. Chulai hmun atanga an chhuah hnu chuan bazar lamah te kalin midangte chuan Pam kawr phelh a scooty khalh chu an lo nui a. Chumi hnu chuan in tur te in dunin beach ah chuan ni tla tur te an thlir a. Ging chuan tetina ama tana hla phuah te a ngaihthlak tir. Mahse chu hla a ngei thu hrilh chuan Pam chuan a hla tu chu thlakin a han zai vel chu chuan Ging pawh ti hlim hle. Ni a tlak dawn chuan Ging sam te tuaisakin an in en deuh vang vang a, hotel a let leh tawh tur chuan an inti a, mahse an haw kawngah chuan dawr pakhatah hian an chawl. Dawrah chuan ei tur te an lei. Mahse Pam chuan hun remchang niah ngaiin condom te chu lei a tum. Tichuan chunga thil lei te a man a pek zawh hnu chuan hotel an thleng leh ta. Bathtub ah chuan beer tam tak mai Ging chuan lo chhungin Pam pawh lo kal ve tur chuan a ti a. Tichuan an pahnihin bathtub pakhatah chuan an awm. Chutah hnaih taka awm dunin Pam chuan kiss mai a tum a, mahse Ging chuan a lo duh lawk lo. Pam pawn hetiang anga awm tur chuan hun an la mamawh thu te sawiin chutih mek lai chuan Gingin engvanga Tetin phatsan nge tiin Pam chu zawt a, Pam thung chuan King chu Tetin a taksa leh a hmang tangkai mai mai ni thu te sawiin chumi vang chuan an inhauh phah hrep a. Mahse intithiam leh vatin Ging chuan Pam nena Europe zin leh Northern Light hmu ngei tur chuan an intiam a, zan te lo reiin an muthilh hma chuan Pam chuan Tet a then tak tak a nih chuan Temple a lo kal ve tur chuan a ti a. Chumi hnu chuan Myanmar lamah Tet leh Ging te pawh recording tin an zin leh ta. Tet leh hmeichhe dang an awm dun leh an hlim dun vel te a hmuh chuan Ging chu insum zo lovin microphone atang chuan Hong Kong a thil thleng zawng zawng kha a sawi ta vek a. Tet pawh chu inthup zo ngang lovin a lakah chuan a inpuang ve ta. Mahse, Ging chu kal mai a tum. Tet in vawi khat chiah chance pe leh tura a tih chuan ani pawn hnial zo lovin a pawm ve leh ta mai a. Chumi hnu chuan Ging chu Pam a sawina temple ah khan lo kalin Pam in a thil tum a sawi hma chuan Ted chu chance khat chiah a pek leh thu a sawi a. Chu chuan Pam rilru tina hlein Pam chuan high school atanga thian ang chauha awm tura an lo intiam kha a inchhir thu te hrilhin a kal ta daih. Ging pawh chuan a zui. Pam chu a nuna mipa pawimawh ber a nih thu te, an lo inngaizawng a nih thung chuan tun thleng thlenga an lo awm dun a rin loh thu te Ging chuan sawiin, Mahse Pam chuan Ging chu ring zo tawh lo, a kalsan ta nghal. Ging chuan au lawm lawm mahse Pam chu vawi khat pawh hawi let lo chuan a kal ta daih a. Chumi hnu atang chuan biak leh inhmuh pawh nei tawh lovin khawvel hranah an awm tawh. Ni khat chu Tet nena an bazar lai chuan a rilruah Pam nena an hun hman dun thin zawng zawng te kha ngaihtuah letin High School an kal lai atanga Hong Kong thleng te Khawi hmunah pawh eng harsatna pawh tawk se, Pam baka ngaihsaktu leh hmangaihtu an awm lo tih chu a hrethiam. Mahse tunah chuan Pam a awm tawh si lo. Chumi vang chuan a thlahlelin Pam chu a hmangaih tak zet a ni tih chu inhrethiam a. Hun te lo ral zelin ni khat chu Pam eksar la chu hmu fuh hlovin Ging chuan hmanhmawh takin a zui nghal. A hnenah chuan. Tet nen an inthen tawh thu sawiin mahse Pam chuan bialnu dang a neihsan leh che em ni? tiin Ging thung chuan a chhan chu amah nena Europe a zina Northern Light hmuh a duh thu sawi chuan Ging pawn a hmangaihna a hrethiam a ni tih chu hrethiamin chulai hmun la la ah chuan nupui a neih hial a duh a tichuan hlim takin an inpawm ve leh ta a ni. Tichuan a tira a thiante hnena thusawina kha lo lang leiin Pam hmangaihna kawng chu Ropui an tih em vangin a thiante chuan tap zawih zawih chung hian an kuah a, chutah Ging rawn lang ve leiin Pam chuan a zungbun chu khawnge awm tiin a zawt. Hmanhmawh tak chung chuan chulai hmuna mite pawh chuan an zawnpui suau suau va, chutah Pam bawk chuan va hmuin Ging chu a vawi hnih nan inneihpuiah chuan a sawm leh ta a. Ging pawh lai hle mah se, a thian tha ber leh a hmangaih ber nena kumkhua innei tawh tur chuan pawmin chuta tang chuan hlim takin an awm dun ta reng a ni. He movie chu hlim tak chung chuan a tawp ta. Can anybody out there hear?